Hungarian papakathian atunu chanchin soin atunu chu meichhenau pangte lanin vur tolna hmun lartak Black Ridge antia aum meka chuti lai tak chuan mi pakhat vura tleng ve tho hian ron su thlupalin meichhenau pangchu ni ko hrelovin aum zuita ani ama sutu ero chuan na em anei san lova amai ro chu meichhenau pang tanpui hnekin asutu le akalpui athian pa chuan an kalsan ta ani chutia an kalsan hnuah chuan meichhenau pang chu anuin ron kol tlut ma se chang theilovin a om ta renga kumthum liam hnuah in ngai zong mia le max te hi motora chuangin tlang moi tak vurin abum kha avek te chu munom titakin an thlir ve uvewa an mani hi American mi ni in Georgia kholoma zin khothong tura chuak an ni tin vura tleng ve chakin tuna hian Black Ridge lam an pan meka kongkwal ki koi tak an shoot fe nuwa an thlen na tur hotel po tluang takin an thleng ve theita Georgia ski hotela chuan lutin meiche pakhat thuam hno dum veka in thuam chedang dai ve tak mai hi an watong masabera hotela thleng tura anin zia fel lain mexa chuan akopui mianen cholmang tura local an ni thu soin Black Ridge lama vurtleng an chak thute a han soi chuan receptionist chuan warning pein Black Ridge a hian kumenge mozat kalta atang khan mibo an omzeu to wangin hun him ani lo thu alo shil amai ro chu max le mia te chuan hun rei tak ata to he mun hi an lo tlo chak thin ema wangin receptionist tu soi chu poisa du lovin helicopter manga kaltral chu an latum fan ani chumi zana chuan max le mia te chu na sataka ti in an mahun turte an suang tu ana sa hlea anin nei hun turte rel dunin mujzai an rel zuita ani reivak lo hnuwa mia chu amut hil thei mai lo awangin an omna chevel thlir khuthong turin amut hunata a han tho chuaka amai ro chu kongka a hon ruala receptionist loading reng chuan ati phu chiang kher mai receptionist chuan mia hnena wine khathi pein an hotela an lo thlen wanga hotel lamin lom tu seinana an thil pek ani ti shilpa chuan Black Ridge kallo turin a han cha le shama a soidanin ninga liam ta khan in ngai zong ti tho hi he hotela hian thleng vein ami pa jok chu Black Ridge abowa ti chuan voina arwang an charle chau thuwa soi mia chuan a thu don son ngai thlak nuam lo zet awang chuan a ril ru nuam theilovin chuak talo chuan mujzai a rele ta jok ani a chan dik tak hriat ni lo ma se kan huang hian receptionist chuan akal son le main mia te room kong khara hian cross athai kala chu mia hian lo hreru karin mexa chu avakai tho taringota amai ro chu mexan kong khar pon ava endik chuan cross in thai chu alo rele diam to ani atuk zinga mia le mex chu chuak tura phur taka anin siam lai chuan mia hian mexa beka in nei zungbun niom tak hi achara athil mu chua chuan ati hlim hle he anjinna hian mexan nupuyetan asomdon nia ain ngai hotel an chuasan lai takin akota chuan ambulance ron thleng hlolin ruang pakhat hi anlo zon chuak meka he ruang hi ama zana receptionist in mia hnena alo soito mibo kha ni nalang max le mia te chuan chupa thi dan chu lo zon ngal watin ma se ruang ronda tu chuan athi chan a hriat bik lo thuwa lo changin athi dan hi mak ati thu a soitel nge ruang amu nuwa mia chu aril ru nuam theilovin an kaltum na chu thul mai adu uta amai ro chu max chuan aril ru hne sakin thil thalo engma an tok lowang tin a hnema ti chuan an pani in tlang lama chawin helicopterin alo muak reng to a pilot point Black Ridge chu mun hlo om tak ani thu a han thil vele taxi a chuan mia chu a film crew shot hle ma se max chuan kal achak et to sia thulnan kwa atlai to ema wangin an ruah man na chu an kal tlang puita ani helicopter atang chuan tlang vurin abom kha vek ta chu kim changzo ka thlirin cross lian tak lo in phun hi an hu hlol maya pilot chuan lo hril fein
cross omna lai taka chuan meicha pakhat aboral to awangin achung ten ama hriat reng nana an phun thu asoi midangte zeldin ti ti atanga a hriat danin he thina thlen hnu hian he nu tharau hi helai hmuna hian cham rengin asang na sa niin an soi Max le Mia te chu Black Ridge an ti lai taka chuan chukin tlang panga oi tak vura tleng tur chuan anin ruah mana an pani chuan an chin chang in hriat ton nan wangki toki manga in biain hun hlim om tak an mang hetia hlim taka an tleng ziai ziai lai hian ruang pakhat vurin achil hnan to te chu paltlangin engma an shelo thung Mia chu munzol deuh a thlen thlak rualin chumna satak zingin akhomu atizim hleya Maxa thlen chin po mu thei lovin a hoi vai na sa hle thok le kata mi tuimo vura lir thei khal hian ron sut hludorin Mia chu ni ko shelovin alet der mai hun reilo te nuwa Mia chu ron har chuak le thuain rang takin Maxa chu biak po a han tuma chana adon mai lo awangin a phone pa ngaya biak tumin a han call leya chu po chu a hlo cham thak Mia chuan du thlan tur dang a nei lo awangin kong dik nia arin na lama chuan kein akal zuita ani akal pa te chuan signal don in bei sei hlema se engma adong thei silo darkar tam tak kea awa vai hnuwa Mia chuan vutleng na hun hnu ma hi muin a en zui zel chuan hlataka mishing ruang am ni om tak loading hi awa mu theya vura rosen lo in phun thia chu mak ati hle bok mishing ruang am a mu chu vapan zelin a han en chian chuan Maxa lo ni in vutleng na lir theya alo in phuar bed vek chu awa mu thuta chu lir thei chu malam pana tlan hlatil tialin Mia chuan tanpuina thalel ngoi ngoin a thei pato pa chakin awum zui lir thei nu ma chu zui zelin thisen farna nu ma a mutelta tin a omna atanga hlataka hian mi tuimo loading hi a han hubok Mia chuan ami mu hne na chuan Maxa omna a han zota chana dong talem lo chuan chupa chuan bom hi ron phor chuakin a han paita Mia chu rang taka in sa seng halin bom pu a main a vurtleng na mang chuan a thei to pa chakin atleng thlele ta vandoi thak takin bom pok chuan vur chu tichimin Mia chu aron chil hnan ta ani chu mi sual pa chuan chu du tok mai lo chuan atiang mangin Mia omna borvel nia a hriat chu a han chun nok noka Mia dar le lama chun fuin Mia chu natuarin aruma reilo te hnuwa boruak tlak cham wangin ni ko shelovin a om zui ta ani hun engemaw chen hnuwa Mia chuan a theina zong zong som khomin vurata chu aron in hai chuak le theita vu chunga ta akut aron hol chuak chia chu mi tuimo hian tanpui tum ni om taka lo pot chuakin vura chuan a hnuk ta ani Mia chu cholbuk pakhata mu helin mi pakhat chemtekeng hian avil renga chupa chuan a hliam te chu enkol sakin Hungarian tongin a bechar char bok helai hmuna local a that lo thute shilin a boi soma hotel lama ve thung chuan receptionist chu ri ruha mel taka lo thutlok tokin phone a mi a be mek chuta receptionist chuan a mi biak lai hne na chuan khwalzin te thiam lo ani lo thu soin engkim ati top atul thule hei hi apuina to ber ani tu thu alo shil cholbuka chuan Mia po lo har chuak ve toin ama tanpui tu chuan thlalak pakhat atunu thlalak hi alo entira atunu chu tudang ni lovin atir lama kan mu mechenau pang thita kha ani putar chuan amizo tong thiam zong zong som khomin atunu chu kumthum liam ta boral ani thu shilin atunu zai record alavon thatve reng chu a han playa Mia chuan putar chu leinatin anmani ti boy tu lir thei khal misual kha zon chua phuba laka pui nge atum atuk zinga Mia a han harle chuan putar kha an zong kwal ruaya ma se a humai lo pon lam chu chik taka thi thlai kwal velin vur khal chi lir theile Maxa kut kor awa hu chuaka chuta chi chuan putar chu tudang ni lovin misual zon lai mek ani ti a hriat chhuah chuan laule thlabar takin a awm ngal man mo taka in siam ngalin ama mo tur angte a han fom khom zung zunga
lir thei manga tlan chiat chu atum ber mia cha biken lai chuan lir thei chu amil thei lo ti a han hriat chhuah chuan a hma loka misual kha ron lang la in acha bi dik tak chu in ti thei mel taka ron keng lang vu vu in atlan chu santa ani chan chuak tu pol te chu black ridge lama ron thok chuakin mi bozon na an thok mia la chu du thlan tur dang nei lovin vulkara chuan kein akal tangat ngat mai darkar eng moza akal nuwa chaw takin atlu sopta black ridge ata nuwa ani thumnia chuan mia chu achaw cheto hleya leya zalin chakna reng anei to lo chutia chaw taka aom lai chuan aomna atanga lavak to lowa hian mi tongri a hre theita amale meksa zong tura tirte anni mase vanduai thlak takin chan chuak tu lamte chuan mia chu hmu hmain ankal son le thuaya mia chuan in beng kang le trok trokin azin kong azo chhun zom zela chuta puan in pakhat hi vathleng hlolin chuta chuan nautelem pakhat chemtea lo in vit burwa le meksa kutkor king le lam awa muta puan in chunga chuan lutin chuta chuan bangvela cross dum lo in zia khwa mai chu wa mu chuakin putar tunu boral ta thalak in tarna mun serni om tak le chemte tam tak te chu a mutel bok a han lut thuk zela putar pa lo in phuar bet chu muin aka vela te chuan thisen akai na sa hle putar chuan tlan chelvat turin shilma se misual pa ber chu a hun taka ron langin mia po rang takin atlan chezui ngal ma se atlan chiat pa chuan eile in a ngei rei to ema wangin chawin atlule taria a har chhuale chuan anin biak po na manga meksan a ming alolam chu hriain me chenau pangzai record khan aron chhun zoma mia chuan meksa chu biak tum le na sama se meksa chuan achang to silo ti chuan azin kong chu zo chhun zom zelin atui a hal to ema wangin vurte chu a eita top mai mia chuan akuta zungbun moi tak abun lai chu thirin meksan nupuya asomna apomti nem nge na ania zungbun chuan thasui pein malam panin ke apen zui ta zel ani vandoi thak takin reilo te hnuwa misual pa khan ron zong hulain tuntum chu sei pui halo kenga ti chuan misual chuan mia chu ali thei manga umzui lein atopa mia chuan kham hmor sang tak athleng to sia du thlan tur dang anei to miau si le awangin chuta chuan azuang thlata ani hun engemaw chen hnuwa mia chu ron har chuak lein akianga lungkhok rok le tui hok luang chuan aril ru alua masabera atlak na sanjia ngai to in maktak main adam ko chuak le chu thusan ni se har sanna lian tham em po nei lovin a tho kang vele thei mai luidung zo a malam apan mek lain misual pa lir thei ri ang tak kha shelein hlautaka lui chua san atum lai takin rale lama misual ron in lar thut chuan athina thong chiang kher mai misual pa chu alir thei atanga chukin mia lui kan tum lai mek chu aron thlir renga mia chuan hlauna le thinrim na a khatin ring taka awin a in hrod sana sa hle misual pa chuan mia tan ruang manna thazok anei nge ni chan engemaw tak awangin nung tolin mia chu akir san le rita ani khuwa tlai zelin mia chu baivai taka akal lain building hlui to tak hi thlengin chuta chuan a thu ha chola putar pa inatanga a ei tur ken chuate chu phorin riltram ti hriat taka ei buanin meite a han chema ti chuan a mei chem kianga chuan amu hilta ani amu manga chuan meksa muin naute nei an tum lai te chu amang phan na sa hleya atuk zinga a han har le chuan awa ki to ki manga meksa biak po a han tum le china ma se chana reng a mu thei talo chakna thasui kem te ala nei ang manga in per tho le in akal chuak le tranta abei seina om chun chu meksa chau niin nungdama mule thei bei seina nen a in ti pachang shama mia chu khovot takin a met chaw to hleya a kho mu de chu fia lo ruai to in a ma loka mishing ruang am ni om tak a mu chu meksa mingin ko a han tuma
mà se avathen chil meu chuan snowman alo ni awangin abei dong ta hle snowman chu a han bel chianga a chunga mihring ruang a awm tih hre thein a kut a han en chuan meksa in nei zung bun alo om chu a hmuta chuta mia chuan snowman chunga meksa ruang a awm tih hriain snowman chu a kwa ta vong vong maya meksa chu a tel lova om thei lova ngain du thlanna rapthlak tak a siam pha ta mia chuan meksa ruang omna snowman chu vuan chungin khamsang taka zuang thlain ama na chu alata ani mia tu misual khan mia in thatlai te chu ral khata tanga lo thlir rengin chu mi hnuwa alir thei mangin tlang chipa cross phunna khan a han kala cross a chuan keti ti hi lo in ziakin hun liam ta aron langa movie tira kan mu mei chenau pang keti kha ato sual ton hmuna boral zuin akianga chuan apule anule ani te andinga ani hi tudang ni lovin mia te hotel khenna receptionist kha haloni chuta chuan cross kianga misual khan a helmet khumlai chu phelin mipa emo kanti char kha meichia loni rengin he misual hi meichenau pang keti nu kha haloni utar kha rontongin nu thinlung ke cheto phuba lakna aya turu aom loti aron soi keti damlai thla ron langin a hladu ber mai let it snow ti hla kha alo sameka anu nen hlim taka in koin hun an mangdun a movie to pa chuan tlang le lama mia taksa thi hnuanga lolet reng chu ron lang lein mia chu alo la thi reng lova ron har chuak lein taksa chak lo tak chungin leata a in beng kang le ti chuan mia chu thinrim ti hriat takin ring mangkhengin aruma atop zuita ani